chỉ bay ule cháu sát túi lệ cái ron xem đó na bong sa hiti hianin ka silfaya ka da hul veka ka bong sa man tur hi gram za thum som nga rit ania ti hian a thau te po hi ka tel do na hei ka lo siam ha sa photang purun var den som so thing purun sem pum khat lian vak lo chan masala ka tel tor te hi dhania powder chili powder ai eng meat masala le chi tel hi ml somruk ka tela hi tihan ka lo siam nga lang tihan gesa ka chuanga tel kha chu kan du tam chuan kan tel nem deuh mai anga ten kan lo chuang ve cher cher don ni gesi tihan amidia ma ka da a kan chok ve de uranga a u thi hlau om ve a sa kha kan da hula wangin a tui te hi kang ma a min som bor vel ka lo chok to ani ti hian hi tel te ron chuak ve to a lo in kang tha to a ta hian in tuilum ka lei do na tui so tui hi ti hian ml zali vel ka leya tiang kan lo chum min ve ang tihan sapo voi thoma phit nuwa minute so ma sima ka da a gas ka off a kan lo ngak dai ve ang par po lo dai to a hei kan hong anga sa hi amin le min lo ka lo enanga amin lo chuan kan chuang tha le ang sapo lo nem to a lo min to a kan chin ve anga a chau tur ka lo siamang chau hi chum min sa nia pek khat ka chuma heta hianin chi tel hi kan lo chop pol veng kut khan chop pol mei tur ania hi ka lo kang nga lang chau kan na tur kha tel hi tablespoon ni borvel ka leya tel polo save de to heta hianin purun var zung ni seizong hian ka chana kan kang min venga kan sen thap kha tul chuang lawa hemia hianin thing marcha gesi ti hianin amidia ma khan ka da a thing marcha hianin a tirim tui lo to ka kan rei vak kha angai lawa
minute ni thum bor vel kalau kang ve to a gas ka off a kalau swak chhuakang chuan hi bong tui tihian kan lei ve a chunga dhania hi ka phul ve a hi ne chau satui lei karon siam chu thain ti zong te ni chuan in lo siam ve do na nia ka channel min lo thlir sak awangin ka lo me